ole ka thon thu chiar min longai thla saka wangin lom thu ka shil chewa ka channel hi la subscribe lo in omani chuan khongai takin min lo subscribe sakve ula in tan thon thungai nom tak tak le zirtir nei tha tak tak te lo da zel ka tum don ani tun chuma chuan u nau pani chan chin ngai nom tak mai ka lo soi don ani man lai hian lalram pakhata hian u nau pani in chen hi an oma a upa jok ming chu raina ani a raina chu mi hausa tak ani a anu pui klarai nen chuan anin lian le ro pui taka chuan an cheng ani ano pangjok chu matio ani a u raina in bul chi a chuan omin ani chu a khosak a har sa hle thung ani matio chu are the e ma wangin a u raina anglo takin thinga sak in roi to taka chuan a cheng ani a thei to pin na thok ma che a e khop chau a thok chuak thin ani chutiang chu adin hmon ni ma se a u nau pa hausa tak raina chuan angai sak ngai mi lawani raina chu ma ni ma sia le duam tak ani a in bul loka a u nau pa ri thei takin omma se a champui ngai mi lawani enge mo changa mation a champui na angen chang te chuan alo be thadu lovin alo thinjim khum chi nani voi kha chu a in chung pop chu a zaw to e ma wangin matio chu a u nau pa champui na dil turin anina avakala a u raina ne na chuan ka in chung pop so a zaw to lutuka a thom thatna turin poisa ka nei boxi lawa min pui theyangem I khongai na karon gen top mayani ti in thlashum takin a soita ani raina chuan poisa min dil tur bukin I lokal le ta mo engtika nge ka pui ngai lo hian I om ve ang o kha poisa chu lata che ti in a unau pa chu alo vin khura poisa tlem te chu a pe ve ta sha mani a unau pa raina anglo takin matio chu angil nei hle a bidang te champui tur chuan englai po in a in pe reng chin ani a unau pa in a champui na amamo chang te chuan shemi alovin matio chuan ati sakzel chin ani chumia wang chuan raina nu pui klarai chu alo zak chin le a matio laka apasal umdan a mu ve vek china wangin alo in thlashung em chin ani apasal hne na chuan anau chu ngai sak deuh tur le champui chin turin angen fo chin ani ma se raina chuan anu pui thu choi chu angai pui mo lo chin le a anu pui hne na chuan matio chung chang hi soi reng lote kaninga nia puitling ani ve thawa ama in boy pui ve mai ro se atitlat mai chin ani a unau pa chu ngai saklo via ma se raina chuan a chian te pani je kale liuka sa te chu angai na in adu sakhle a chian te pani nen chuan anin mukhom fo china poisa khel an sha hle pokani anin mukhom chang te chuan a hausak na pholan te chu nuam ati chin hle a unau pa tan ui kom viau ma se a chian te tan ro chuan chu lawa po poisa a khoral nem hle chin thung ani raina chian te pani chu an phakar hle an chiam pa hausak na chu manchang kai an tum char chin ani raina nu pui klarai chu nu fing le ril ru thatak mai ani raina chian te pani mi ji awang chuan a ril ru anuam lo hle china micha anni lo ti a she thiamani chumia wang chuan apasal hne na chuan a chian te pani chu kom to lo turin a shil fo chinani voi khat po klarai chuan apasal hne na chuan I chian te pani hi micha anni lo ti ka chian nia kom to lo sham te I poisa an du wang chawin an kom chi ani ti hi I she thiam lovani poisa I nei lo huna chuan anni pani hian angkal bo san ngal nge don chi ani ati ma se raina chuan anu pui thu choi chu a oi du tlat lovani ti chuan anu pui hne na chuan anni pani hi ka chian thatak tak te anni ka chian te ne na mi chen shan tum hian an chan chin hi a thalo zong in sei to suang che ati a chian te pani chu a chan lat zel mai ani chung hun lai chuan chu lal rama ro rel tu chu lal ro pui le thil ti thei tak mai ani lal chuan sajuk moi em mai rang ka chak rong tle sep hi aneya asa juk chu angai hlu in adwat em mai ani
lal chuan asazuk chu achuang hle a khovela thil siam lo pui berti in asoi hial thin ani ni khat chu lal in hnung lama huan moi le zau taka chuan lal chuan arang ka chak sajuk chu aleng kwal puya chutia ankal mek lai chuan thok le khata lalpa chu achau ta thut mayani ti chuan an bul loka thu thlenga chuan a thuta nok maya achau em awangin amu hil ta bor bor mayani lal chu amu thil lai chuan arang ka chak sajuk chuan a thlun na shui chu atal chata akal son ta dai mayani lal huana tang chuan chuakin ram hnuai lampanin sajuk chu akal bauta ani jeilo te hnuah chuan lal chu alo hara angai hlut em asajuk chu a omlo ti asia chuan lal chu amang ang hle a huan vela te chuan azong kwala ma se a hmuzo talovani ti chuan lal chuan alal rampum puya mi puite hne na chuan thu chua asiam ta a rangka chak sajuk chu jong mutheya piang chuan lo man thatak adonganga ama ero chu mi tu po lal sajuk chu mu a lotina anom chuan nataka shem anni ang ti in lal chuan apuang ta ani lal rampum puya chuan lal thu chua chu adar ngal thuaya raina te khwa ami te po in an lo shewe a miti chuan an ngai venin an soi du hle ani ama ero chu lal parang ka chak sajuk chu tu man an la jong mu thei lawani raina po in chu thu chu alo shewe a van ne na achan be sein lal sajuk jong tur chuan athal chu kengin akal chuak ve ta ani ram hnuaya reipo alakal ma chuan lal parang ka chak sajuk chuan ram hnuaya nim alo pet lai chu raina chuan awa mufu ta hlau mayani lalpa sajuk chu mishing zinga kho sa thang ani awangin raina po chu alo hlaumia alawa alo nel em zo kani lalpa sajuk chu azon mu theita ka wang chuan raina chu alom hle a tu man an sha lo turin aruk thei ang berin sajuk chu a hon ta ani raina chuan an in a thlen chuan anu pui hne na chuan kathil lo hon hi ente klara iring thei lo zo kang lalpa rang ka chak sajuk zon mek chu keiman ka hmu hlau mai alom na turin ruai min bua se sakta che ka thian te pani je ka le liu ka chate ka so manga anni nen chuan kan lom don ani atia apasal chu soi asia nu chuan klarai chuan apasal achampui theinan ruwa man na chatak alo ngai to chuaka raina hne na chuan ichian te pani ni na dik tak hi isia theinan tun hi hunrem chang tak ani ing ka sia isoi anga mi tha an lo ni tak tak ani chuan ibula hian an chungchang hi a thalo zongin ka soile to ngai lawang atita ani raina chuan ka thian te chu kan fi angamu engtin nge kan ti anga alo ti a klarai chuan apasal chu ashil rusar sara ka soi angzel hian itidon nia atia arwa man na chu apasal chu ashil ta ani anupuin ashil ang chuan raina chu mang ang mel takle lau thong mel emin a oma achian te pani in lampan chuan akal chuak ta ani achian te pani chuan thata kalodong songin an lo chan pui nge chu aringa anni chuan an hmangai tak taka angai tlat mayani achian te in avathlen chuan Jake Lucas lo chuak te u min cham pui ka ngai ani lalpa sajuk zon me kha katilum pal hlau maya in pani hian ka thian thaber te in ni a he thu hi min je pui ula tu man an sha lo na turin min phum bo pui angai ani atia atira chuan achian te pani chuan athu choi chu an lo oi lo hle a ma se rang ka chaksam raina kuta an hmu nu chuan an thiam pa thu choi chu an oi ta ani buaina a in nam noi chu an du lawa wangin achian te pani chuan champui chu an du lawa chuan lam an siam ta chung mai ani je ka chuan kanin lama buaina kan to ka chu wangin ka champui the che ka ring lawani poi ka ti hle mai atia liuka sapo chuan ka thian du tak keipo in ka pui thei bik lawang che min she thiam mai te atia achian te pani chuan raina chu an kalsan ta dai mai ani achian te pani lo om dan awang chuan raina chu ashil hai hle a lungai tak chungin a hota ani an in athlen chuan achian te pani in an lo chan dan chu lungnur tak chungin anupui chu ashil ta ni klarai chuan apasal chu alo hnema raina hne na chuan
ichian te ni na dik tak chu isheta alom lungai ma ta che u nau pa ine alom tu na chuan I u nau pa matio ne na vakal ve thung ta che alo ti a ti chuan raina chu a u nau pa ina chuan akal le ta ani matio chuan raina chu hlim takin alo dong songa raina chuan anau ne na chuan matio vo ina khan lalpa in sajuk azon me kha katilum pal hlau mai ani he thu hi tu man an shia lo nan engtin nge ka ti ang min puisha amte ati vele ta ani matio chuan lungai reng reng su ka u sajuk chu aruging kan phum bo dei mai don nia ti chuan lalin asia chu ama in mun hlataka kangkal bo dei don nia alo ti a u in har satna atu awang chuan matio chu alungai in amang ang hle a u nau pa champui turin anin lampan chuan manmo takin atlanta vat mayani a u te in avathlen chuan ajin lau takin a u nau pa in chunga chuan lal sajuk chu dam thavarin awa muta a do kana chuan e tur tui nai tak tak larai chuan alo chop sa vek mai bok ani chung thil chu klarai ruwa manna vek ani ti matio chuan a she thei ngala amang anna chu are ta ani matio chuan hetiang himo thil om dan chu avalom om em tuna chuan kalungai na le lau thon na chu abo ta vek mai atita ani klarai chuan apasal hena chuan tuna chuan I mufia to ang chu mo I thian te pani chu I kalsan thei to ang chu tiro I har sanna asian vele I u nau pa chu rang takin alokal ngalani hi ma se khonge I thian te kha anom ve tak ti in apasal hena chuan asuya raina chuan ka thian te khan an su yang khan min pui man lovin an buai tak tak ani mai thea sin ati a thian te chu aring che phal lawani klarai chuan ani chuan thil dangin kan en chin le don nia ati le ta klara in asu yang chuan raina le matio chuan lungrit em mai hi bom lian dewa anda ta ani chumi nu chuan an lo ruwa man lo kangin athian te pani ne na ankal fo chin na judor bula chuan bom chu zonin chulai mun chu ankal tlanga athian te pani chuan an lo mutange ya arukin raina te chu an lo zui ruta ani ram nuaya mun ol zawla ya chuan raina le matio chu andinga film khur om takin an han hoi kwal vela tuma anum lauti an sha nu chuan bom phum na tur chuan le an lai khwarta ani chumilai chuan thingkung phena changin je kale liuka sa chuan an lo en thlarrenga raina te pani thil ti chu an lo mu vek mai ani je ka chuan liuka sa hena chuan raina hi an lalpa sa juk chu atilum tak tak ani ti kan mit nge hin kan muta ani hi engtin nge kan ti ze lang ati liuka sa chuan sa juk ruang an phum na lai kan she to le ngala chu wangin he thil mang hian raina chu poisa tam takan lak sak thei don ani ati ti chuan raina chu vautur le ti luina a poisa lak sak tumin je kale liuka sa te chu an thiam pa raina ina chuan an kalta ani je ka chuan raina ne na chuan lalpa sa juk zon me kha I thati kan sia chu wangin lal ne na kan soi I du ro chuan beklian tak khatin rang ka chak min pela ti chuan I thuru khi kan je puyang che adita ani liuka sapo in athiam pa thu soi chu alo zom ve fata ni je kan asuyang khan kan thil phu chu rang ka chak be kha chau ani chu min pelawani chuan lal ne na kan soi mai angai don ani chutiang ani chuan idam chungin tanina hun iman angai to don ani ti in alo soi ve bokani klara in alo soi lok ang che in raina chian te pani chuan anni na dik tak chu antilang ta ani raina chu athin rim ta hle a chian te pani ne na chuan Jake Lucas in pani hian ka chian chabera kalongai chin chewa ma se kalo she swal hle ani eng poisa ma kapelawang cheu indu du chu timai ra u atita ani je kale liuka se chuan chu chu mo I thutluk na chu ani chuan lal chu kan va mu mai angai ani chu anti an pani chuan thinjim takin an hota ani atuka chuan raina hek tur chuan achian te pani chu lal in lampan chuan an kalta lal hne na chuan lal ber
raina te unawin isa zukha an lo ti hluma ishia tan hlawa wangin ram hnuaya an phumbota ani ti in lal chu an shila chu thu chu asia chuan lalpa chu athin rim hle a veng tu te hne na chuan raina te unaw chu mana a hne na shuai turin thu apeta ani reilo te hnuwa chuan raina le matio chu lal hne na chuan an ron shuaya lal chuan raina te unaw hne na chuan in unaw hian ka sajuk ti hlumin ram hnuaya in phumbo ni in an soya thudikani em atia raina chuan engthil sual ma kan ti hleinem lalber fin fi ana po omlovin anni hian do tin min pu ani hi atia matio po chuan a u thu soi chu alo zom ve a ni e lalber ka u khan thudik asoyani anni panhi thu soya wang hian fin fi ana omlova ke ni hi min shem ani chuan thil iti swal thenia alo ti ve boka chu ve le chuan je ka chuan lalber kan mit nge yin kan hmu a fin fi ana po kan hmu tir thei bok chi ani alo ti vata liuka se chuan sajuk an phum na chu kan sia alom chulai hmuna chuan kan shwa yang chinga anni hian an phathei to lawang ti in alo soi ve bokani ti chuan raina te unawin ram hnuaya bom an phum na hmuna chuan je kale liuka se te chuan lal chu an shwai ta ni raina le matio te po chu an shwai tel ve boka veng tu te chuan le chu an lai ta a reilo te a bom chu an lai chuak ta ani ma se bom chu an han hon chuan lungliam pui chau lo chu thildang reng reng alo om lova an shil hai hle ani lal chu a thin rim hle a je ka te chian dun hne na chuan hei hi mo karang ka chak sajuk in soi chu atia je ka te chian dun chu an hlau thong hle a lal chu ngai dam an dil mol mol mai ani liuka cha chuan thil om dan chu mak ati in a she thiam theilawa an phum lai kha kan mit nge yin kan musia engtin nge hetiang hi ani thei ala ti fana thil diklo engemo a omani aring tlatani chumilai tak chuan lalpa rang ka chak sajuk chukain klarai kha alo lang hlol maya asajuk dama amu awang chuan lalpa chu alom hle a je kale liuka se ro chuan mak anti in an shil hai hle thungani lalpa chuan hei nge hi ani ka sajuk du em chu alo la dama wang hian kalom tak zet ani ka sajuk hi lo zong mu in nu pa hian thatakin in lo engkol animo ti in klarai hne na chuan asoya klarai chuan oni e lalber kan shil wat lo chia wangin khongai takin min ngai dam donia atia lalpa chuan apoi love nangma ni wang liaw liawin ka sajuk hi ka hmule ta ni in nu pachunga hian kalom tak zet ani atita ani ti chuan je kale liuka se te chu lalpa chu thudiklo an shila wangle diklo taka raina te unaw an pu awang chuan lalpa chuan tanina akhung ta ani klarai te nu pa iro chu sajuk an lo zon mu awangle thataka an lo enkol awangin lo manatan rangka chaktam tak lalpa chuan apita ani anupui fingle fel tak ruwa man na awang chuan raina chuan thil engkim a she thiam ve ta ani a unaw pa hne na chuan alaka ala ui kom thin em awangle a en thin dan diklo tak awang chuan ngai dam adila a unaw pa hlut na chu raina chuan a she thiam ve ta ani anupui champui na awangin a thian thalo tak panhi te chu akal san thei ta bokani ti chuan raina te unaw chu anin hmangai tel tela anin kom ngein a chula pianga anin puiton zel thinani hun alokal zela an unaw chuan in lian le ro pui em mai an sa a matio po chu omsang to bik lovin anin thara chuan an cheng hauta ani ti chuan andam chungin hlim takin anom ta zel ani